Kan bial tan pima awm i AMC Ward sawmparukna Bethlehem Veng, Bethlehem Vengthlang, College Veng bialtu ni mek leh tun AMC in thlan kan hmachhawn tura zpm Official Candidate Pi R Lal Awmpuii, Pi Ma Awmi hi January ni 13, 1981 khan Pu R Lal Hmingthanga leh PhD Lal Tanpuite fanu upa zawk niin Aizawl Civil Hospital-ah lo piang a, pianpui unau hmeichhia pakhat a nei a ni. Kum 2009 khan Pu Si Lal Rothanga nen Bethlehem Venglai Kohhran Biakinah Kohhran dan thianghlimin an innei a, fapa pahnih leh fanu pakhat an nei a. A upa ber hian matric exam hmachhawn mekin a te ber pawhin pawl nga zir tawh a ni. Tunah hian College Road, Bethlehem Vengthlangah anmahni in leh lo an cheng mek a ni. PR Lalawmpuii hi zirlai a ni tanga ram leh hnam vei mi, politics ngaihven tak a ni a. Ram leh hnam tana theihna leh thiamna hman ve theihna tur ngaihtuahin BA leh MA ah pawh Political Science subject a la a ni. BA Political Science hi Government Aizawl College atangin a zo a, kum 2009 khan University of Mumbai, Santa Cruz Campus atangin MA Political Science, International Politics and Civics chu tha takin a zo leh a ni. Pi Ma Awmi hian Politics a luhchilh hma chuan Doordarshan Kendra, Aizawl Commercial Cell-ah Resource Person hna thawk thin a, kum 2021 AMC inthlanah khan zpm party ticket a ding tura sawmna chu ram leh hnam, khawtlang tana zau zawka rawng a bawl theihna tura kohna nia hriain chhungkuan inrawn khawm hnuah party sawmna hi pawmin a hnathawh lai tha tak chu kalsanin politics-ah a lut ta a ni. Doordarshan Kendra a thawh hma hian Springdale School, Bethlehem Vengthlangah te pawh zirtirtu hna lo thawk tawh thin a, zirlai naupangte ngainat a hlawh hle thin bawk a ni. Pi Ma Awmi hi a kal tawhna lamah chuan rilru pe a na taka kal thin a ni a, Doordarshan Kendra a thawh lai a chhangchhiat berh vang lai tak pawh hian office kal hi a thulh ngai mang lova, A thawhpuite lawm pawh a hlawh hle thin a ni. Kohhran lamah chuan Presbyterian, Bethlehem Venglai Kohhranah lawiin KTP lamah Group OB nihna te pawh a lo chelh tawh a. KTP member active tak a ni thin a. Tunah hian Puitling Sunday School zirtirtu niin a phak tawkin Pathian rawngbâwl hna thawk thin. A tleirawl lai leh nulat lai atang tawh a nungchang mawi lo leh khawtlang mit timim zawnga khawsa ngai lo, Kohhran bel tlat mi Aia upa te zah thiam tak a ni thin. PR Lalawmpuii hian politics a luh hian chang vawn nghet tak mai a nei a, chu chu politics hi ram leh hnam tana thil tha ti tura hmanraw tha ber a ni tih hi ni. He a principle hi nghet taka vawn avangin AMC-ah opposition member niin fund bei tham tak tak nei mah se nasa taka a bial tana ke penin a thawk thin a, state sorkar dawrin politician leh official lawk tak tak te dawr fo a, Sorkar official te hmelhriat pawh a hlawh phah hle a ni. A bial tana rual elna nasa tak a nei avangin thil theih loh anga ngaih pawh luhlul chhuah su tlauh tlauhin a hlawhtling leh mai thin a. A phak tawkah a bial tana hmasawnna ruhrel tha siam hi a lungkham ber a ni. A beidawn har em avangin official te pawhin luhlul tiin an sawi fiam thu thin. Pi Ma Awmi rilru leh tumruhna Ram leh hnam, khawtlang tana principle nghet tak hian party headquarter hruaitute beng pawh rei lo te a thleng nghalin zpm Zonu headquarter president-ah kum 2023 khan ruat a ni a, tun thlengin he dinhmun hi a la chelh a ni. Zpm Zonu headquarter president a nih chhung hian kawng hrang hrangah Zonuin hlawhtlin nan chang a ni. July ni rawh 2024 ah hianin Mizo hmeichhia te tan chauh ni lo, khawtlang leh ram tana pawl tangkai em em mai MHEP Maite Branch tena kum 50 an tin lawmna hriat rengna lungphun hi vawiini ah hianin lawm takin ka hawng e. Kum 2021 khan ward 60 na hi hmeichhe bial niin tun inthlanah hian he bial hi General Ward a dah lo ni ta a, kan bial hi General Ward ni tawh mah se PR Lalawmpuiin bial tana hmalakna leh a hmathlir te a chhunzawm theihna turin ward huam chhunga unit leh block hruaitute bakah zpm General Headquarters hruaitute chuan General Ward a ding leh turin PR Lalawmpuii hi a ring tawk a. Huaisen takin beiseina sang tak neiin AMC Ward 60na candidate tura chhawp chhuah a lo ni leh ta a ni. When I spoke to actually director sir was in confusion.